Tripui tho nuwa Tuifawnin vào kama alen chuate tun tuma chuan kan envele don ani Globe Star he nung cha science engiani arsil fia theilo hi khovela vào kam sang sanga te Tuifawnin alo len chuak to thin hei hian zo na tam tak anu chia he nung cha hi Philippines vào kama mu masak ber ania tual chung mi tele viewers te ngai ven a hlo hle ti chuanin a hnuwa khovela vào kam mun sang sanga he ruang troi to mulnga zet mai Globe Star tia phu hi an mu chun zom ta zel ani heng Globe Star te hi DNA test an la dilova amai ro chu an rin danin huel thi to ani an ring arim po hi a cheviau ti hin an soibok Giant eyeball vào kama kal nupakhat Gino Kovaci chuan bol tiat zet mai mit mu nem takhi Florida Pompano Beach amu hei hian wildlife official te atiril hai hle rang takin he mit mu makdak khi tu mit mu nge ti chu an fe chuak nga theilo thil pakhat chiang deuh chu mit mu he tiang khopa lian chu tui chung nung cha lian tak mit mu ani ang ti arin the huel ani lo vek point giant squid ang te thu nei tu te chuan sanghaman tu te man ruin sanghalian tak mit chu ati chuak pal ani an ringa swordfish mit ani an ring ama ero chu a fin fi na chiang tak ero a omlo Moriwai monster he alien ang tak hi New Zealand vào kama mu ani Melissa Doubleday hi Moriwai vào kam shula motorin atlana ti chuanin he thil makle danglam tak hi vào kama chuan muta ani he thil mak tak hi atha alak sakta a ti chuan online na a share zuya hei hian mitam tak makti hloin in hnial na a chok chuak bok viewers te chu Rastafarian huel sea monster ani lo pon alien ani ang ti chu an rin dan ani ama ero chu an hnuwa marine expert ten ani na tiktak chu rontar langin he thil mak danglam tak hi thing tuikep lungin abom alone chu wangin mang an vak angai om love rare white whale tuifinriat nung cha ruang chu voitam vào kama mu thin aloni toa nima sela albino whale thito ero an lam hungai lo thung Australia Eastern Victoria shoreline nikum khan he albino whale ruang hi an mu vào kama kalte chuan an muwa mithiam te chuan an rin danin magalu zinga mi ani an ring magalu hi albino humpback whale ani magalu hi kumtam tak chu mu to lo ania he magalu po hi an pem na kong lama he tiang hian aum pha ta ani shark corpses shark thito hi vào kama chuan mu tur wang tak ani ma se chang chuan an ruang hi Tuifawnin lo len chhuak chang anei thin kumsan hi som pasari me thlatir lam khan great white shark chu South African tuipui kama pakhate te in Tuifawnin aron len chuka shark biologist ten an mu chu tak chu an zawai hian an thin chu laksak vek ania an zawai hian an taksa zaina hnu ma ang tak mu tur om vek bok mithiam ten an rin danin orca in abe ani an ring orca killer whale ti po hriat hi Western Cape Great White Shark chena area mu ania hei wang hian an ring hlel hle mithiam te soidan chuan orca hian seal whale le shark te lamte an ei thina ma se arem chan chuan Great White Shark te po an be thin tho an ti mermaid purse mipuiten an ngai dan chuan leather ang maya fei ip ang tak hi mermaid te purse ani lo pon
an bek an rang ka chak paina ani an ring hei wang hian a hminga mermaid parts te hin an phuah pha adum serthum rong ani lo pon rong var lampuin vaukama tuifawnin alen chhuak thina seaweed kara mu thin ani nima sela atam zok chu aruak thina ama ero chu atak imuponi ero chuan rodang lam tak ani mai thei ole mermaid parsi ani na taka chuan shark embryo anote insiam na ania researcher ten shark in tha dan zir chian nan an mang thin rangka chak moi tu mani chuan aum chia lo ani mel sea pickles kumsani som pasari kumtop lam khan Oregon tuipui kama thil nung langtlang thei tam tak bumpy pickles ne nai nang chu mu ani hetia tuipui kama sang tam tak an mu ta ga chuan mi tam tak abara khai hle tual chung mi ten hetiang thil hi an la mungai lo tian soya scientist heroin he thil nung hi enge ani an he chiang hle thung Oregon tuipui kama enge aron ti chu an ha thiam lo scientist ten he thil nung danglam takhi pyrosomes tin an kova mi atina thei lo tin an seibo dead mermaid vaukama kal mi pakhat chuan he thil siam danglam takhi hurricane thlipui tho nuwa vaukama amu alandanin mermaid nen ainang view ome amaro chu thil pakhat mermaid te hi anom tak tak rengem mermaid video tam tak internet amu turam nual toa ma se chiang taka finfi ero anilo marine biologist eroin anom lo ti yin an sai thunga thon thua ero shetur tam tak aom thung mermaid hi anom tak tak iring vm tuna vaukama mermaid an mu hi atak tak ani iring vm ole tuntumatan chuan khati song kha ani ye ole tuntumatan chuan khati song kha ni ye vaukama thilmu chu sang sang an handalan tak te khan engkhange makberai shel vele komen lama mino shetir vedon nia